Sakawlh hi tunge chhinchhiahna du em enge chhinchhiahna ni tang le UIDM ni fingerprint hi ni theng em tunai thiam na sang berber te hi Sakawlh chu tunge ni tang le chhinchhiahna du ni chuan the final messengers ministry te chuan itan bana pa hola seminar an wat sai do ne he huna hian tunlai zai thiam berber balal sai lova emini balal tuange Grace Lathan himi RK boy tu Judith Larem Ruate Andrew Ramdin Sanga Lizel Cardinal Choir the Leprosy Mission Choir TBZ Choir ten hunan pangdola November ni som pakata tranga ni som pathum chung zantin dar saria vana pa hola local nge turin kan som che